Chongmaw ile sang chuana bung thumna atangin khwai akai hun in her chuan khwai khama khwai kai kum chu aron her chwa puile ta hlau maya akai tamber kum alani thei hial mai om mange ti thei tur khopatamin chumi kum chuan akai tamle ngala tin kum khat chunga khwai zu nei chi lakna atana hun thabera an ngai trau tha april po chu aron in her chhuak vele ta zela vaule trau tha March le April hi khwai tan chuan par zu tlan tur atam hun lai ani awangin zu anga lai ber hun ani thin he mi hun lama hi chuan tro alo ho to thina ruah sur hnuaiah chuan an fe chuak theilowa an zu chhek khol sa chu an ring mai to thina zu an nga thei thin to lo ani chu wangin chung khaw hnih te chuan trau thla rin her chhuah chuan an khwaila khun tur ngot mai chu an se protui ber alo ni ta ani lalle upa te chuan thlafang om dan chu ama deuh taka tangin mun takin an mit mei renga khwailak chungchang rel tlan nana an ni ruata chuan in mukhomin hetiang hian thu an ti thluta ani tun vo in ni atanga ni li ni a khwai chu la to ila thla po alo bial ve chia dona ama ni ni naktuk le naktip chu in puwa cha nan kan hmanganga kan tlangwal ten wal upa hovin in thak na tur bom le shui palai te chu lo buat sai sela tin a khwai urna tur thing te po lo fom lok sela ama ero chu an zinga rol thar chin chang la shelo tak tak te po an tel ve nge I dona wangin a urna tur me ya chuan atam thei ang berin ai du kung le a hna ro te tel an tum tur ani ai du ro khu chuan khwai zang ati zo ma bik ani tum hna ero chu an tel reng tur ani lo a urna mei khuzinga tum hna khu atel vai chuan tun hnuwa khwai akai le du to ngai lowang ti te kha an nau te chu chiang taka hril turin wal upa te chungum taka cha turani ti in chumi hnuwa chuan hlim takin anin thendar le ta a chu an ro rel thu chu an ma ni khwa ve ve a chuan an tlang autte an puan tir ngala mipuin an han hriat chuan an phurin an ngak helna sa em maya nula te la chuan khwai lak na a kalve chu an nu le pa te chu an dil ngong maya khwai lak chanchin le an khwai lak nia anom tur ziangot lo chu ti dang an zinga chuan aleng theilo ani ringot mai tlangwal le pathloi te la chuan khwai lak chanchin ti makpui puyan hriat te chu an nula rim te hna chuan hetiang hian an hrila khoi I kho khwai la emo po hi a khwai bu hol thatu tur kham ko chung lama tanga bom chunga an han thlak thla chu kham hoi chuan thisenin alo the tuar maya ti te putar sam hreu bebu khabe mul sei em mai hian alu alo thwai bung mok maya ti te kham pangpu ka chuan pitar dang lip le phi alo lam de maya ti te nula mel tha em mai hian alo nui ver maya ti te kham panga tang chuan kel chal mul le khabe mul sei hniang hnuang hian alo si a ra le lama tanga lo hmutu te chuan an han aw vak thina ma se athak thatu te chuan an shephak si lawa an han khai chhole nak chuan bom chunga chuan mihring ru kol chau alo om rum maya ti thu velte an han hril chuan an nula rim te chuan oi min rap lutuk khwai lak na a chuan kan le lo mai ania ka du te an ti a an hlau chu an e tuar maya hlau via ve ti lo chuan an nui or ang loi bok si a achang le hetiang khwai pui hi chuan an se vek to chu an se ron chiam zel maya midangin an chan po in a chan tu te chu se tum chuang lovin an se ngai a hlir chu an se a atlan po in an zuya tuya po li lu sela se tumin khwai chu tui chunga an vir sup mai ani te an ti a khoi zu hi ei tam chuan anal awangin hriat lo hlan hian monga aput du em maya papakhat po hian khwai zu bom tam deuh mai hi bom rangin a phura amal puya khoi zu lo luang thlachin chu a phura tanga lo pu ta ngain a huya kalpa in akuta khoi zu kai chu aliak fai zela ma se in thlen hnuwa a han hriat chian chuan amonga tanga lo put alo nereng maya ti te an han soi chuan an nula rim te chuan oi ka ten lutuk tia nui or chungin an uak pop hloma chutiang chuan khwai lak chu anom tur zia le achak om zia an soina kar laka chuan an nula rim te chu an ti tri bai om puin an ri grab deuh reng boka khwai pui ngat mai hi chu an kaina kham khwai hian a hau ve thin khop maya tun tuma mi lek phei hi chu kan upa te po in a kai tamber tumani an ti le ngal si a
chu wangin khwai kham huai po hi a huang tau hle mai thei ani te an han ti vei thina an nula te ril ruwa chuan chak na le hlona a in buan le thial thial reng mai ani eng po ni se an chak na chu an hlona ai chuan a lian zawka chu wangin an nu le pa ten an phal phot chuan khwai lak na akal chu an tum deuh vek ani bung li na khwai an la a thian te pahni lal tua ki le lut vungi te po in khwai lak na chuan kalve an tuma wangin ka thian naktu ka chuan kalve nge ngei ro ti in chongmoi chu an soma chongmoi po chuan min an soi phur ma wangin kalve chu achak em maya ma se apa chu a hlau si a thian te chuan ipa chu keima nin kan dil sak mayang che an ti ta zela chongmoi chuan chu tianga min dil sak don chuan a thakho pang chu kein ka dila a phal lo zong alo ni vai chuan meichhia te te i zak chai na nge ti in min an khum hripe mo ani anga nangnin min dil sak chuan lo phal lo ta po ni se chu tiangin a ang chuang don lova ati a chu tianga lal tua ki ten an han dil sak chuan an rin lo takin an lalpa chuan a fanukal ve chu alo phal em maya a thian te pahni po in kal don ani te chuan chongpui po inga nge akal lo bi kang hetiang khoi puilak te chu mi kum kho soitling thilwang ani a nangni meiche fa te tan phei chuan nakin loka chang chenu in lani mai dona engti khotika nge in ton le ang in thian jehova in ti dan tur po ka shil nga lang cheu cho in fu nanga sarep po rapui chung sang belam chunga kanla nei teu kha thuk phum ula in chu chhun mi atan in pai don ania chile marcha te kha in fun thei hil rim remange in chu fun chu a ton na kai khir su ang cheu chu fun ton na kai khir chu kongan bodu upa in anti nia pon chebal deuh le a fai deuh keng ula inin ti pempal hlau chuan pon chebal chu in halanga awap chu pema chuan in bel don nia a fai chuan in tuam le anga ponchia chu abal zo po le awap chu pem thar tan chuan a thating mai a hmuna po kan upa te thu thu inin omanga mani to ka ro shan nei tum reng reng su ang chu alo ti ta so maya chutia arin lo ang taka apana kalve alo phal em mai ti a han hriat chuan chongmoi chu alom ngei mai chutiang taka kalchak tir tu chu khwai ai ma in rang chhon ane na in hmu na rem chang takpo ni thei tura a be sei na ril ro chu ani chutianga atu ka khwai lak na a kalve tur muta a han muta chu mut hmuna chuan chongmoi ril ro chu akal thui em maya rang chhon ane chuan ram hnuaya chuan han in tong fu in chutiang khatiang chuan han om dun ta ila ti ina male ama ngei po inza puile chung te chu mei chetan ngai to om po alani love tia a in thiam lo khopin a ril ru suang to na chu akal thuya chu tianga om lo tak taka suang to na ril ru chuan ati zakin a zau thau ta thina atu khoshiat pui hlei lovin amut muna chuan a in se ruwa a kut te chu a han hum ru le vak thina a chang le a ke te chu a han thuang mar khong le vak ringot thina atuk zinga chuan ni dangang bukin ni chu trau tha van dum thiang pol rui mai kho chak kol bul atang chuan alo dak chuak tan le ta ho maya khwai lak na a kaltum nula te chuan chhun lama an choi man don lo awangin an tui zong te chu tibit turin jingkara tui an voi ni a kot chua anin nga khom kim hnu chuan khwai lak na akal tur te chu a hmun lam pan chuan an in zui koi tangwa ngo amaya tlangwal then khat te ero chu a hmuna mi pui chol hmun tur lo sam fai turin an lo kal masa a an hlim le phur tha tho chu an riteng tung kong tlona an piaral tlang pang chu ro mein abo pu chu ka nauban le bolte hlan tai par kara chuan ni pui thereng zuzi le ummet te chu an shamre ru boka mi pui an han kalyam tak nu chuan kal ve thamlo mi panau pang te chuan ko chwa vela mutrau hin te chu an vaya pi pu te an suya a vor to pa mi thiri la lang ti in an wai zak loma mi puin a hmun an thlen kim hnu chuan upa te chuan meichia te le ala hmu ve ngai lo te hne na chuan thil an ko hmu in an om dan tur te hetiang hian an han hrila chinchang la hrelo te in ni awangin tun hnu zela in hriat le in soyatan chipchiar takin thil kan han hril ang chau so mi kham pangsang taka korap thak hnuaya dum oi thua so kan khwai lak tur chu ani a kham hi asan em awangin a hnuai lama tang chuan engti kong ma in hol thak phak ani don lova chu wangin a kham chung lama tang khian a khwai omna zon taka son hruin kan in thlak thladon ani a khwai omna zon kham hnuai lam atangin mein kan uranga chuta khopui te
chuta khoi pui te chu an thlo dar vek nuwa bom chuan kan in thlak thla anga tin bom chu hrui palai in kan hling bawk anga hrui palai chu kham mong lei thlengin alo uai thla anga chu hrui palai mang chuan kham hnuai lama mi ten bom chu khwai buhul thlak tur zona chuan an pot son zel anga ti chuan bom chhunga mi chuan mau mor ta phar mangin khwai bu chu an hol thazel don ani tin khwai butlak na tura chuan changel na kan lo pha bok don ani tin nakina khwai khi lo darin kan omna lam te hiron bo tok te po an ompal mai theia chutiang ani lo chuan ngo hnai hnim bukara hian thei ang anga mani in sa senga tlan tur ani meichhia te chuan in puan lukhum ula mipa te chuan in diar khwai vuak nan chuan na chhol buk thadeu in nei theu bok ton nia ama ero chu tuma beng chen lo tur in tre boy chuan khwai chuan atum bik mayang cheu an ti a kham hnuai atang chuan mei chu an han khuk taluk luk maya upa te chuan atam thei ang ber khan ai du kung le na ro khatel ro u tum na kha in telpal lawange ti in an aw lo renga mei khu chuan khwai bu chu a han tuam mup mup thina ma se thi in abeng veng le duak thina chu tiang reng reng chuan a urdan chu amu mal thalei thei ta reng reng lo maya chin chang shadeu te phei chu an lung hnuril ru hle a kan kham huai hian huang taw a chhuah don ta emoni chu o ti te po in an ngai tu rum ruma mei khuri man han sia chuan khwai bu a khwai pui te chu an khoi pui thlangin chok ngol ngut ngut maya kham panga bu nei vamur te la chu an sham nuai nuaya an thlok darin an mang ang chu an ver nuai nuai mai boka anakin dewa chuan romi mau pui chi khat ro thalian deuh mai hi khan chuk rual lai mai an tua tel chu ring deuh mai in apuak ri ta dur maya chu wang chuan emoni te reng ni an khoi pui thlangin dual dual lai chu an bu atang chuan thok le khata an lo bochim tlata hup maya an dar ta chum chum maya an lo thon ruk ange in a then chuan mihring omna lam chu an ron bo ta tak taka chu vele khwaya dar in sa seng tur an ti ta thup maya mi pui chu ngokara chuan ma ni ma zon zona ngoi rangin an tlan dar ta chum chum maya tlangwal le pawalai deuh te chuan hmeichhia le naupang deuh te chan ngai an om takin ti in mi pui tlan darna lai chu an fangkwal vel zung sunga khoi mokara khwain abo awanga in phiat buai mang ang tak tak au chho ngam si lo chan ngai tak tak chu an lo om na meu mai ma se khwai chu mei khu in alo bo at sil on to awangin mi se zuk tak tak chu an thei to chuang lova samale pangtinem la ya an ha in mi an dit lok lok thei chawa rang chuan a chuan chutia chan ngai chan tur zonga awa velna a chuan chongmoi khwain an bo awanga mang ang em em a ngoi renga lo in phiat buai lai chu atong fu ta hlol maya chongmoi chu thinglian pui mai bul zol dewa hian alo oma alukhum la chu atlato a akuna asam thatak mai chu amalama a uai hnuanga asama chuan khwai chu an lo bet fur maya chung chu phia thak tumin a hna chhol ken chuan alu le sam chu alo vomol mola avot thlei thei hlom si lova abop le lam chuan thingbul tharak kara on fen phel feng ani awangin amal chu achan ve thleng lai hi alang war puak maya heti hun lai hi chuan pon fen pum an la feng lo ani rang chuan a chuan chongmoi chu a hmu ve le adin sila alu le taksadanga khoi pui bet fer fur te chu akutin a ben thlak sak thot thota chongmoi chu alo ding chhuaka asamkar atanga ahmabul chi a rang chuan alo ding reng a han muthut mai chu a phusoka bing deuh chuk chukin a in hria a han tong mai ngai na po a hrelowa rang chuan a chuan iwa hlau om ve ti pa in a baksam lo uai tha a khwai la bet te chu a beng tha a chung a ben per te chu chongmoi kor om hmalama chuan an per pheia a then te chu a om bor thale lo tak mai chunga chuan an in ham tanga chongmoi hlau chuan zoi te a hei po ti in rang chuan a mazon chi a chuan a om chu awa pova chung chu rang chuan a chuan fet deuh takin chuk zawngin a han hui thlapak paka a han hui thlak zo chuan a hulo ani ti hriat takin chongmoi chu a han nui saka ti chuan hnimkar thingbul zola chuan an thu dun ta a rang chuan a chuan a se na saman che em ati a chongmoi chuan min bom mum muma ka hlau mang ang lutuka min se lo po ka hrelove ati a rang chuan a chuan khuinge i engla ya nge an se che ka en kan en vel te ang heng lai te hi ani lo mo ti in a taksalang lai a ngong le a irvel te chu a kut zung charin a han kheu lor vela chu tianga hmun khat a han kheu lak
a han kheu hlak hlak zo a kut alak thak le zong a piang chuan chongmawi awmbor chu a kut pha hmalam chuan a hru thlapa thlak zela chongmawi la chu hreawm lo takin a awm maya chutiang chuan a chawn lam te pawh chu helaiya tlem a sen deuh hi ani lo maw ti in a kaih za chung deuh thlengin a kheu lawr vela ma se chu aya chung a han kheu dawn a hriat vele chongmawi chuan a bop chu a soi her danglam thina chutiang chuan anin pawh vel laklo ta boka a hmunin alo zir le zel bok nen rang chuan chuan chongmawi chu o kawa han du tak che em ti in a kwa tangoi ngoi maya a ko kile lama kwa liamin a awmbor chu a sok ta ton maya chongmawi chu leilam enin a kun ran maya rang chuan a kut pawh chu lakson atum bik lem lova amut huna te thui tak tak mut pawh mu hil theilo khopa alo suang to thin na te chu thudang chutianga amang an lai taka ron chan chuak tu aron ni le tak zel si awang chuan aril ru chu sang chuan a laka chuan a in pe in a hmin sa em maya meichia ani ero chu a thei hil hau lo rang chuan min du tak takin ka ringam lo ati a thodeu hal hala rang chuan chuan chongmawi rang chuan hian tu hena ma dot ala soi ngai lo asin ilaka dot ka soi ani chuan kanu le pa fa kani lawang ati chongmawi chu a tho hal hala aril ru aham haya han chan le mai dan tur po ashelova rang chuan ala chuan han sei le chuan vak ngai na ashibik lo ti chuan chongmawi chu a kwai thu a top an thleng dunin anin pom chil chu ani ta der maya an han thole chuan chongmawi chu chutianga trander ei po om lova rang chuan laka han tlom ta der mai chu azakin a in thiam lo no ta em maya ma se sud le thei ani to si lo rang chuan ol sam min ti in min va han musit don tak em musit om tak reng po kani o ka chantur chu ti in atrak ta zoi zoi maya ma se rang chuan chuan chutiang zong in ngai tu reng su nangin min phat san le te ani ngot si lo chuan kei chu ila ka tang hian thi na chau lo chuan min ti thin lawang katan eng angril ru nge iput ve ti ka hriat miau lo awangin ilaka karil ru so nge dan tur ka hrethiam thin lova ma se tu na tang chuan karil ru le hmangai na zong chu itan vek anita ati danglam thei tu chu nangma le thi na chau ani ang ati chongmawi chuan amit tuikar atangin nui hmel deuh pu chung si in rang chuan chu a ena rang chuan min ti der hlek suang che o ti der tlak kani lo ati rang chuan chuan du tak mai in a han pum le vonga min phat san su o a han ti le chongmawi chuan rang chuan o ma chuan a hmai thok ru in min ti der su o min ti der hlek su o ati sep sepa chutianga in pom ngoi chunga min phat san su o min ti der su o anin ti ton sep lai tak chuan tuna chuan engma hlo tur om to love cholmun lama lo chuak khom le vek to ro ule khoi bu po an hol thatan mek to ania ron en ro u ti in an ron aw ta lo lova chuta sang chuan heta tang hian cholmun chu pan ngal mai la ke ro chu helama hian ka kalang le lama tangin cholmuna chuan ka lo chuakang ati cholmun pan tur chuan akal sang ta ama an mi zia le nung chang ve te ril ru nei taka inzir le in chiang ton an ni awangin chutianga an han om ta ka chuan ril ru pon langa zong indin hel ton na chu han ombok thin ma sela an ril ru chung ril tak zo ka chuan an in ring tonin an in pek na athuk ton ngal em ema rin la an in ring sual lo ton ve bok